Tuntuma chuan continuity and differentiability en man kan tumanga chuan continuity a bul kan tananga continuity chu domain pumpui en lovin continuity at a point atang te in kan zir don ni hi class 12 zirlai ania na chi sang sanga zirlai sang sanga po zir ani ka ringa a basic class 12 textbook a basic a dana tangin tuna hian kan zir tran don ani a real function fx kan ti chu function of x ani chu function of x chu a function tir tu kha x ani wangin function of x ani 2x plus x square kan ti ang chi te chu function of x kan ti hian 2x plus y kan ti ang chi te hi function of x ani lo ni a chan chu a function tir tu tan hian x so ani ngai function of x mo ta in chen y telve chu wangin tia ang chi hi chu function of x and y kan ti ang chi kha ani dei ani mo chu lai chu function of x soifiana masa ni sela ti chuan a function fx is said to be continuous ni chuan in zom char tinani mai at a point a eng point a po point a mo of its domain kan ti chu function reng hi function goes from a to b te kan ti china tro a function goes from r to r te kan ti china tro tuna khan function fx equal to 2x plus x square kan ti tro chuan function r to r ni chuan real number chunga mi hei hi domain codomain chunga hian range a omle china chu kan soi nual to a main chuan at a point a of its domain r mi hi du kan lak chuan antinan r real number chunga chun 1 po om tro 2 into 1 plus 1 square chu 2 plus 1 chu 3 tro hei hi hetilai mi hi ni fe thungta chu thi chu arrange ti na nia mo codomain real number zong chunga hian range om bea chu hei hi range ani mo chuan hei hi domain kan ti chu nia kan du kan la ka kha mo at a point a of its domain if limit x tends to a fx om zia kan soi to a kan video masa a x tends to a fx exists and equals fa ne na implukin thus fx is continuous at x equal to a if limit x tends to a plus chu right hand limit helai hi line ni se hi a ni se a plus chu helamatrang hian mo helamatrang hian x in a nei telin le left hand limit a minus chu a I te hret tina helamatrang hian x in a nei telin if that equals fa then we say that fx is continuous at x equal to a kan ti chi ani domain hakan soya f of a to b te kan tia f of r to r te kan tia real number mo chu tuna khan function fx equal to 2x plus x square mangin example kan pia f1 chu 3 ni kan tia hi domain ania hi arrange ani mo hi domain ania hi codomain chunga hen range om kan ti chin tro ti chuan real life example how te in petaila pathian thu oi of missing 1 will go to heaven tro heaven chang tu te chu a function chu pathian thu oi a function ati tura chu pathian thu oi of missing te tro chuan hi domain chuan alut zong kha range an ni mo ma se kan thi khan heaven or hell om tro chuan heaven plus hell hemi zong hi codomain
chuan heaven chau hi kan focus du ani awangin heaven at lut chau hi range ani mo khatiang che khan china kan example kha relate tum taila ti chuan domain kan ti chu leia mishing zong te kha domain chu kan ni mai tro kan lak tu rakha a number emo kan lak tur a element kan lak tur rakha domain chu ni mo ti chuan kha khan domain le range chu khalai te a khanin e kan soi bel le hlek ni ta sira continuity shefia tur chuan limit kha kan shet fianga ya limit kha kan video ma sa te po kan soi to a chuan chu tuna kan chaw na turata na poimo ani wangin tlem ta lang le lokila fx equal to x square minus 1 by x minus 1 kan tia heta hian x hi 1 ni ta se f of 1 chu 0 by 0 ni don tro 1 minus 1 by 1 minus 1 chu wang chuan hi meaningless or undefined mo soi fi na la lawang chi kha 0 by 0 kan tiang chi kha ni a ti chuan x hi 1 ani lawin kan endon ta ni chu limit apoimo na khani ta ni 1 ani lawin 1 ani law chuan fx hi x minus 1 x plus 1 by x minus 1 kan tia chu x plus 1 alo ni ta tro x plus 1 alo ni ta ti chuan ta hian hi 1 ani 1 right hand limit chu 1 plus kan ti ho kha helam panga tanga 1 ron pan ho chuan 1 minus kan ti tur ho chu helam atanga 1 ron pan ve ho khani ta ni ti chuan if x equal to 1.1 then fx equal to engele x hi 1.1 ani chuan fx chu 2.1 ani ang tro chuan x equal to 1.01 1 ron nei tel don ani then fx equal to 2.01 chuan akal thachara x equal to 1.0001 ani chuan fx equal to 2.0001 tro akal zela x equal to 1.0 thumlinga ruk vel da taila fx equal to 2. Thumlinga ruk 1 ni chuan x hian 1 ron nei tel hian left hand limit mo left hand limit x in 1 nei tel hian fx in 2 nei tel tro chuan right hand limit atang hian leve thung taila right hand limit atanga if x equal to right hand limit at 1 nei thei tur number 0.9 da taila tro chu then fx equal to hey 0.9 ani chuan 1.9 ani mi dona tro x equal to 0.99 1 nei le zual tro fx equal to 1.99 x kal chachara x equal to 0.9 khat ni thumlinga fx equal to 1 point khat ni thumlinga 9 tro ani chuan helam atang pon x in 1 ron nei tel 0.9 ai chuan hei hian nei tro 1 he ai chuan hei hian 1 nei fe tro ni chuan x in 1 ron nei tel hian fx hian 2 ron nei ve tel tro kan huthiam tro 1.99 hei ai chuan 2 nei tel ta ni tro chuan khatiang ani khan hemi case a hian as x tends to 1 fx tends to 2 nje chu x in 1 nei tel in fx in 2 nei tel tro hemi case a po right hand limit case a po x in 1 nei tel hian as x tends to 1 fx tends to 2 nei tel tho tro chuan chu tiang chi chu tinge kan je thin limit hong chuan chu tiang chi chu limit x tends to 1 x square minus 1 by x minus 1 equal to 2 kan ti thin ni chumi chu a omzia chu as x is tending to 1 alam dan kha asoi dan kha ngai toila as x is tending to 1 x square minus 1 by x minus 1 is tending to 2 kan ti thin ni kha tuna limit continuity kan chona turata na tangkai tur kan soi masale ni ta sela problem pakhat kan endon nga chumi hain kan limit a continuous ani ti
x equal to a continuous ani ti show tur chuan hi ni angai kan ti ta tro hetiang hi ni lo chuan en tluk lo chuan not continuous ani mai kha automatic definition shan pa to lawa hei continuous ani chuan hetiang ang kan hu lo chuan continuous lo ni ti kha kan shep mai tur ani ti chuan so that fx equal to x square is continuous at x equal to 2 hei kan en sinang chuan him en tur hian limit x tends to 2 plus fx right hand limit kan en don ani 2 plus fx equal to limit h tends to 0 f of x plus h achan chuta hian right hand limit kan en dona x plus h in lovin 2 plus h mo 2 plus h limit x tends to 2 plus fx ti omzia chu x khan china khan 1 atanga helampang kan en khan 1 plus kan tetro helampang kan en khan 1 minus kan tetro chutini chuan x hey x ta hin x kha 1 ani chuan tuna ve thung chuan ta hian true anianga left hand limit kha 2 minus right hand limit kha 2 plus kan ti haukin don ta ading lama tangin x in true aron nein fx chuan atluk chu limit h tends to 0 f of x 2 plus h kan ti nang khanin ang ta ni chu 2 plus h kan ti hian matinge 2 plus h kan ti dei achan chu hetia kan zin hi nang ani achan chu h hi enge h hi number te lu tuk 0 nei ani tro chumi chu omje chu ni china kan chu ang che khan x hi helampang atanga 2 ron nei tel chuan x kha chang chuan 2.001 te ninga hei ayala te le chong tiang te hin yang tro chu h kan ti kha hemi hini ta ni mo h kan ti kha ate lu tuk mo chu mini wang chuan ain tuk hemi hi mo kan cho dana khan ti chuan limit h tends to 0 f of 2 plus h chu nge f of x hemi hi ni chuan f of x hit x square ani chuan f of 2 plus h chu x aya 2 plus h om chutini chuan x aya 2 plus h om chumi square chei hi chu 2 plus h square chu h tends to 0 2 plus h chu 2 square 4 2ab 4h plus h square chuan h aya 0 da chuan 4 ron chuak h is 0 4 into 0 0 h square chu 0 square 0 4 plus 0 plus 0 to 4 tro ti chuan hei hi right hand limit ani ti chuan left hand limit kan en lenga left hand limit a x tends to 2 minus fx ama mi kan so yang che khan h tends to 0 ta ve thung hi chuan x kha 2 i lian shet ni lovin x kha 2 i te shet ani ang tro 2 i te shet achan chu ta hian 2 oma left hand limit chu 2 minus helampang au khani tro ti chuan limit h tends to 0 2 minus h ni chuan 2 minus h whole square tro chu limit h tends to 0 a square minus 2ab plus b square chu h aya 0 da chuan 4 tro ni chuan right hand limit le left hand limit alo in tluk ta tro ti chuan atop bera tuna chuan hei kan hmu to a a ni to lawin tuna chuan true a kan zonga tro ti chuan atop bera f of 2 chu nge f of 2 chu 2 square chu 4 ani tro ani chuan therefore limit x tends to 2 plus fx le limit x tends to 2 minus fx le f of 2 a in tluk vek awangin hence fx equal to x square is continuous at x equal to 2 kan ti thei ani tuna kan cho che kha fx equal to x square ti kha graph draw don taila graph a chuan hi 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 vel lo ni se ti chuan fx equal to x square khi helam pangi chu engpon ni se mo value tam tak la lo mai la x fx x aya 0 ni in 0 square to 0 x aya 1 ni in 1 square to 1 x aya 2 ni in 2 square to 4 tro minus lam inila x aya minus 1 ni in minus 1 square to 1 x aya minus 2 ni in minus 2 square to 4 tro kati chin khadu tok taila 0 ni chuan y to 0 1 ni chuan 1 2 ni in 4 1 2 3 4 4 chuan minus 1 ni in 1 minus 2 ni in minus 4 chuan x equal to x square graph chu hete zoom lovin he hi ti hian omani mo ti hian tia om hi ni ha kan phone a khan GeoGebra ti oma GeoGebra application kha Play Store tangin emo App Store atang khan GeoGebra lo download ula ti chuan hein en thenga in close up deuh pon hein en thei don ni ti chuan tuna khan x equal to true a continuous empty kha kan enter x equal to 3 ni ta se nge niang x equal to 3 ni ta se 3 square to 9 tro 3 ni chuan heta hian 4 5 6 7 8 9 9 anianga tiana kal dona tro minus 3 ni pon heta hian akal chawanga hian akal dona tro tiana om chho dona ni ti chuan x equal to 2 a chuan nge x equal to 2 a chuan fx chu 4 tro lai hin ta ni ti chuan ta hian continuous kan ti khan du heti hian line kan siama kan pen more choice on lawa kan zia thei chuan kan pen more kan choice on hlek chuan tiana omang tro chuan heti lai hianin hole omang tro hole omang chu continuous ani lo tin khani ta ni maro chu kan pen more kan pen choice on mi lawa hetia kan zia thei ho hi chu continuous tin khani ta ni tro chuan chu ta chuan x equal to 0 tang hian en chho cha charila 9 thing hi a in zom chho vek ani chan chu tain image chanei thei vek x equal to 2 le minus 3 in kara hian 2 le minus 3 in kara chon 2.5 te taila 2.5 square chu level hi nianga tro 2.1 kan ti pon 2.1 square chu level hi nianga tro image chanei zel a in zom thei vek ani chu wang chuan x equal to 2 a image chu hin ta heti lai hian a continuous ti chiang takin kan hmu ni tro true helam side le true helam side atanga kan en khan 4 kha a image kha limit extends to 2 minus fx equal to 4 le 2 limit extends to 2 plus fx khan 4 atluk vector chu hetila hian 4 kha image ania ti chuan helai hian hole om lovin kan pen more ka choice on lovin ta hian graph kan draw tlang sak theya chu wang chuan x equal to 2 khan a continuous ani ti kha hi a geometry diagram manga hi kan soifia le khan ti khana chiang le zol tura ngai leila thome continuous na example kan en to a continuous velo na cts ka ti hi continuous ti na discontinuous velo na example pakhat problem chokila ti chuan limit extends to 2 plus 2 a thawani kan en tur mo extends to 2 plus fx ani chuan limit h tends to 0 f of 2 plus h kan ti thin kha chuti ni chuan helai hi ka zia ma in na hi ka zia ma in hei hi kan na le photang 2 plus ani chuan x hi 2i na lian 2i na te ti na ta hian tro x hi 2i na len na chu he function hi tro kan function lak tur chu 2 plus x hi ni mo khlai kha riat chian tur h tends to 0 f of hei x ania tro f of 2 plus h kan end on tu na chuan chu h tends to 0 f of 2 plus h chu f of x chu hei hi ni chuan f of 2 plus h chu
true plus xi à true plus h om to ti na tro chuan chu ti ni chuan hi f ni to lo tro hi a function kha hi ni to wangin ti chuan hi 0 kan da chuan 4 plus 0 niang 2 plus 2 plus 0 chu 4 tro chuan limit x tends to true minus fx to limit x tends to true plus fx to true ayatet na function chu hi true minus x hi tro chu ta hian direct how toila h tends to 0 f of true minus h aniang tro limit h tends to 0 true minus h x at true minus h among true minus x at true minus h tro limit h tends to 0 hi chu da to lo mayang h kan h at 0 kan da lu chuan true minus true minus into minus plus h tro h at 0 lu to a chu wang chuan ta hen 0 tro true minus 2 chu 0 ani chuan right hand limit le left hand limit a in tluk ta lo 4 le 0 chu in tluk lo tro chu wang chuan therefore limit x tends to true plus fx is not equal to limit x tends to true minus fx. Hence, fx equal to is not continuous at x equal to true. Kan ti thai chu kan du chuan a diagram po hi kan draw le thayanga ti khan in lama a diagram mangin true a nga tinge he function hi a continuous lo ti kha kan lo en ve chin do la nia